Vawiinnia hun tha tak mai Lalpan keini Mizo hnam inkhawmpuite hun min buatsaih sak leh a, hun tha min la siam sak a. Kan tun hun hun hnuhnung tawh tak maiah hian a thu te hi a ngai leh ngai te pawh hi kan sawi nawn fo a ngai tawh dawn a, tunah chuan hun tawp lam tlangah kan awm tawh si avangin Hla tak kha kan thlir thei tawh lo a, tun hun a nih tawh tlat avang hian tun hun thu ah hian kan kual kan kual a, kan insawh ngheh hi a ngai em em tawh a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Helai thu hi tunlai chu keimah a rawn thar riau mai a, Isaia bungsawm nga pathum thu hi thui deuh hlekin kan chhiar chhuak vek ang a mahse kan sawi vek seng kher lo vang a, amaherawh chu a thu hian A rawn sawi famkim dawn ni. Kan thusawi tu in nge ring Lalpa kut chu tu hnenah nge a lan? A hmaah chuan thil tiak no tak angin a ni chu a chawr chhuak si a, lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk a ni. Pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lova, amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo. A ni chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a, Lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a, miten an hmai an huhsana ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a, nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Ani chu hnehchhe in a awm a, nimahsela a inngaitlawm a, a ka pawh a ang lo. Beram no talh tura an hruai ang leh beram a hmul mettu hma ngawi renga awm ang maiin a ni, a ka ang lo. Hnehchhiahna leh rorelna a lak bovin a awm a, a damrualpui te lek phei chuan tu in nge minung rama ta tih borala a awm chu ngaihtuah tehlul ni. Ka mite bawhchhiatna avangin lungngaihna tlak buakin a awm a ni. Tin, thil rawng taka ti ngai lovin a ka ah tihderna reng reng a awm ngai lo. Mahsela, a thlan chu misualte hnen lamah an ruat sak a, a thih hnu chuan mi hausa hnen lamah a awm a. Nimahsela, Lalpan ani chu vuak thitlin a duh reng a ni. A ti nat ta ngei a, a nunna chu sual tan thil hlana i hman tih tikah a chi thla chu a hmu tawh ang a, a dam chhung ni che chu a ti sei ang a, Lalpa duhzawng chu a kutah hlawhtlingin a awm ang. A nunna thaw rim rah chu a hmu ang a, a lungawi tawh ang. Ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriatna in mi tam tak thiam a chantir ang a, an khawlohna te chu a phurhsak ang. Chuvangin ani chu miliante chanvo ang Ka sem ve ang a, ani chuan ral lak sum te chu mi chak te a sem ve ang. An a nunna chu thi khawp hial a, a leih buak a, bawhchhetu te zinga a chhiar tel a a awm avangin nimahsela mi tam tak sualna chu a phur a, bawhchhetu te tan chuan a tawngtai sak a. Bung sawmnga pathum thu ka rawn chhiar chhuak vek a, hei hi kan chhiar chhuah chhan vek duhna chu ih kei chu min hriat theuh angin Pathian thu te keimah a ih tifiah turin Mizo thawnthu te Pathianin ih ka hriat thiam tawk ka phak tawkin ih min pe a, chuta tang chuan heng Pathian thu te hi ka lo hriat thiam phah ve a, tin keimah ang ve bawk a ih tih var a awm bik lo mahse heng te avanga Pathian thu lo hrefiah te pawh mi tam tak an awm ve a ni tih te kan hriat phei chuan ka lo insitna lai takah hian ka lawm ve thin a ni. Mi tam tak hi keimah ang hi in lo awm ve a ni tih te ka han hriat hian a lawmawm in a ropui ka ti a. He thu hian eh ka sawi tawh hnu pawh ni se vawiin ni ah hian sawi nawn leh a ngai ka tihna chu Lersia bawk kha kan sawi a ngai tun hun hnuhnungah hian Lersia hian a lal ropui ah ama lal ramah ringawt hian a awm thei tawh bik lo va, a mite leilunga a mite dinhmun leh an awm dan te hre tura. a chhiahhlawh a khawnbawl te nena hlim taka van khawpui tehkhin nan van khawpuiah Lalpa hian a awm thei lova, leilungah a mite hnena a mite awm dan leh nih dan phung hre tura leilunga a rawn kal a tum ang chiah khan Lersia khan ama lal inchhungah a tui tha tha, a thlum tha tha ei a ina an awm a an hlim laiin a chhiahhlawh te a a khawnbawl upa te tawngka atangin a a awp ram a ram awp chhunga mi hnuai hnung zawk te mi rethei te dinhmun hre tura pen chhuah a tul zia kha amah khan a rawn thawk ta a. Tichuan Lersia chuan mi rethei te dinhmun te mi hnuai hnung te mi chanhai te dinhmun te hi a lal thutthleng atang chuan a hrefiah Lova, chuvang chuan a hmun ngei a, anmahni awmdan hrechiang tura anmahni hnen thlen a lo tum ang khan, vawiin ni ah hian Lalpa hian leilungah hian a takin leilung hi a rawn rap mek a ni. Thlarau ringawt, rau ringawt ni tawh lovin a tak ramah hian Lalpa hian leilungah hianin a mite hi min rawn kan kual ang a, a silhfen a rawn thlak mek a ni tih kha khalai khan a rawn fiah em em a. Kan thusawitu in nge ring Lalpa kut chu tu hnenah nge lan? A hmaah chuan thil tiak no tak angin ani chu a chawr chhuak si a ti. Lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk a ni a ti. Chutih lai chuan kan ramah hian Pathian thu tlang au kan tam em em a, a tha em em vek na chung hian kan thusawi hi tu in nge ring ta? Lalpa kut lanna, Lalpa kut Enge ni nghahna nih hi vawiin ni ah hian a va ngai dawn teh lul em? Thu hi hriatna ringawt ta kan tlan chuan vawiin ni ah hian hriatna avang hian mi tam tak hi kan in hruai bovin kan in thihna kawng kan zawh palh thei a ni. Chuvang chuan Lalpa kut lanna nih hi vawiin ni ah hian a ngai a, Pathian nen ata kan dawn a nih loh chuan vawiin ni ah hian hriatna thu ringawt sawi hi Pathian hian rem a ti tawh dawn lo a ni. Chutah chuan Lalpa kut lanna kan ni em tih hi kan thusawiah hian a chiang dawn a ni. Chutah chuan Lersia chu a silhfen a inthlak a ngai. Kan Pathian pawh a lal ropui, a lal thuam nen rawn kal se khawvelah hian tuman an hai dawn lo, Lal Isua kha. Chutiang chiah chuan Lersia pawh, Kei chu ka silhfen ka hlip anga, kang thain ka invavual vek anga, vut ka inphul anga, Hren pereng kaiin a mite leilungah a mite a a a awp eh engtin nge ka tih ang umm aw a khua leh tuite tlawh turin a in a inbuatsaih a chutichuan a upa te a a upa te ho chu ti hian a ti thung a nih chu a ti nangni chuan in silhfen tha tha in bel ula kei chu ka in phelh ruak anga ka in vaw vual anga kang tha in vut ka in phul anga tichuan i ka kal ang min hre teh reng emaw a tih kha vawiin ni ah hian a hma a kan sawi khan A, engtin nge ka sawi chiah hi ka hre lutuk tawh lo na, mahse vawiin nia hian ka thinlunga thar leh vangin helai thu hi hemi thu nen hian rawn sawi leh tawi te a rawn sawi leh lawk kan tum dawn a ni. Tah chuan a silhfen chu inthlak a, a a chhia e, a upa te a khawnbawl te erawh chu an silhfen tha pui pui an inbel a tichuan khua ah chuan e a khua leh tui te chu tlawh turin a rawn chhuak ta a ni. Tah chuan khua an han kal a, Liandoa te khua an han lut chiah chu Silhfen tha in bel Lersia upa te leh Khawnbawl upa te an ni tih an silhfen in bel atangin an lo hria a, an khaw upa te leh an khaw lal te chuan an lo hria a, theihtawpin that an lo chhuah a, an Khawnbawl upa min ber atangin thlen in tur an lo insem a. Tah chuan mahse an zingah Lersia chu silhfen pawh ha mang lo hren pereng kaiin kang thaia invavual a vut inphul chunga kal chu tuman an hmu thei tlat ta lo a nih chu, an hmuh hmaih tlat mai ni. A palian si, a bawrchhawr si, a tawp rauh si, tuman an ina thlengah an sawm ta ve ta lo a nih chu, chutih lai chuan. Tah chuan a khawnbawl upa te zawng zawng chu Miin a an upa te ina an thlen vek lai chuan Lersia ber kha a chuang ta a, thlen in lovin khawlaiah a tei ta ruk ruk a nih chu. Tuman an ina thingpui in, thingpui sen inah pawh an sawm duh lo ni ngei tur a ni. Chutiang chuan helaiah hian pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lova, amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo. Ani chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te leh. Lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni. Miten an hmai an hmuhsan ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo tih kha lersia chan kha a ni. A chu chu Lal Isua khawvela a mite hnena a lo kal a, a chanvo a nihna dik tak kha lersia a kan thawnthu hian a rawn hrilh chhuak chiang em em mai a. Tah chuan thlang lamah chuan veng thlang lamah chuan a chhuk thla zel a, thlen in nei ve ta lo chu a chhuk thla zel a. Tah chuan tual mei khawlaiah naupang tual mei chhemna ah hian a zuk thleng a, naupang ho lah chuan an hmuh ngai lo mikhual palian pui bawr chhawr tak mai an hmuh chuan hlauin an tlan darh a, an zingah tuaisiala tel ve ka tih tawh kha. An zingah tuaisiala tel ve tuaisiala pawh chu Ama inah a u nena an in mi zawng zawng kawm thlanga in chhe berah chuan a tlan chhe ve a, mikhual palian pui hlau chuan a u bulah ka u, kan tual mei chhemnaah mikhual palian pui a lo kal a, vawiin chu mikhual an rawn kal nasa khawp mai a, sawh thawmhnaw tha, silhfen tha pui pui nalh tak tak an rawn inbel a, lal inah te, upa inah te an thleng a, ani chu thlen in pawh nei ve lo va, Enteh saw, kan tual mei chhem aia fai fuk rut rut mai saw, a ti a. Liandovan an en chian nak chuan Tuaisial, kan anpui a nih saw, kan ina thleng turin va sawm rawh, tual lai mei chhem ai ringawt tur chuan a, kan ina mei kan mei hi rawn ai zawk rawh se ti nih chu. Chung lai te chu a va han Pathian thu rem rem tak em vawiin ni ah hian Lalpa lo kal dan leh kan ram leh hnama Pathian hnathawh dan hi kan hmuh thelh dawn chiang tih hi a lang chiang ta reng mai a. Chutah chuan kan hmuh fuh theihna tur chuan Lalpan he hnam hi kan mit min tih var theih nan chuan heng thawnthu hmang hian kan mit min tih var a, min khawih nawn a tum a ni. Vawiin ni ah hian vawikhat khawihin tam tak hi kan awm a. Lali chuan mitdel mit a khawih khan, Engtin nge mihringte hi i hmuh? a tih khan, Thing kal angin ka hmu a ti. Lali Isua khan zawhna a pek khan a hmuh dan dik tak kha sawi lo ni se chuan a vawikhat khawih a thing kal ang khan hmu riai ruai khan a awm reng dawn a ni. Mahse kha mi khan a hmuh fiah dan a hmuh dan A sawifiah avang khan Lal Isua'n a khawih nawn leh a, tichuan a hmufiah ta a ni. Vawiini ah hian kan ram leh hnam a Pathian mi leh kan ram leh hnam a rawngbawltu te pawh ni ila, khawih nawn ngam tur hian kan awm dan, kan nih dan hi tumah hian sawi hreh lo ila, tichuan Lalpa pawh hian min khawih nawn anga kan hmuhfiah ngai lo te hi kan lo hmufiah thei zawk dawn hi a lo ni. Tah chuan Liandova chuan An ina thleng tura sawm turin Tuaisiala a tir a, Ka pu, lo kal rawh, engmah ei tur in tur kan nei lo, tual mei chhem ai ai chuan kan mei lum lo ai rawh tiin Tuaisiala va tir a. Tah chuan Tuaisiala chuan a mikhualpa chu a va hruai ta, Liandova hnenah chuan Aw, in an lo thleng a, ka u hei mikhual chu ka lo hruai e an tih chuan Liandovan ka pu lo thleng rawh khai, engmah ei tur pek tur che kan nei lo, kan meilum tal hi rawn ai rawh tiin an meilum neih chhun kha thutna te pawh a lo siam sak ve a ni ang. Tah chuan an han inthu rem te te, helai hi ka tunlai nunah hianin a thar leh em em a kan sawi tawh hnu pawh ni se kan sawi thar leh duh ni. Tah chuan an han thu rem te te a, Liandovan a ka pu i ril a ṭam awm si a tiin a thlang lampanga kho kha a rawn chawi thla a, bahawng bahawng karah khan a net reuh te te la awm nakina an ril ṭam tawngkhawng huna an ei atana an mitena an pek khawm an lo khek ve kha. An chawi hniam ve a chu. Mi chhe ber pawh vawiin ni ah hian a lian ber atanga te ber thleng hi in chawi hniam vek ila mahni dihna atang hianin kan nei chhun piang hi in chawi hniam vek ila kha kha Lalpan min duh. Kei zawng ka pa chhe em ei, kei zawng mi rethei ka ni, kei zawng engmah ka nei lo tih avang ringawt a thut hmun sawn lo hi Pathian hian engah mah a ti chuang lo vawiin ni ah hian. Thut hmun sawn miah lo, chhuk thla duh miah lo, a tha lai thutna tha lai chu tum ran mi hi Lalpan a lawm tawh lo. Chuvang chuan thutna tha lai kan lo chuh chuan kan ai Lalten lo kal hunah khan Insawn rawh min tiang a zahthlak mai mai. Chuvang chuan a ṭha lo lai ber kan chu hmasak hi vawiin niah hian a ngai tawh a ni. Chung nun duhna hi kan Pathian hian a duh tawh lo va ni. Chutah chuan an nei chhun zahpui miah lova a rawn chawi hniam ve khan Lersia chuan a rawn eipui a. Kan in lawk. Lersia chuan a han ei ta a ni. An han ei dawn ta lian deuhan Lian deuhan an ei ai ai kha a hawng kar ami a ne kha an la a ka pu kha hei te hi ei rawh. An nei chhun a nih miau avangin a dang pek tur an nei lova, an nei chhun te kha an mikhual hmaah khan a theh phei a nih chu. Chutah chuan mikhual chu a rawn chawk tho ta. An mikhual pa chuan a nei a rawn saw ve ta. Vawiin ni ah hian kan hnena Pathian thil tih theihna lo lang tur hian kan nei chhun kan inphawrh chhuah ngam ve hi van ngai teh lulem tih hi ka sawi leh duh a ni. Tah chuan an han in ei zo va, Lersia chuan khawi nge ka chawfun pa hi in ei ve thung teh ang u aw an tia. A chawfun a han phawrh meuh chuan Liandova ten an ei ngai loh an han ei chu a tui hi a va han ti teh lul em? Tehkhin tur reng reng a hre lo a, a hriat awm chhun ler sia se pazang ti ai pawn a han lohna tur ka hre lo an tih chuan ni pawh ni fa hmiang. Nachina ka pu ina sawi ang deuh khan ka hriat hi Lalpa i aw ni kan ti ngamna zela Lalpa hi kan hma rawn ding dawn a rawn che ngam dawn a ni. Kei pawh ka dawn ka ti tawp mai ni. Pathian hnen ata ka dawn a nih loh chuan kei tehlul hian heng thu hi ka sawi fiah zo lo a, ka sawi thei lo a ni. Tah chuan a vawi khat mit tih varna la chiang lo a nih chu chu chu. Tah chuan khawi nge ka zupai hi in in tlang leh teh ang u a ti a, a zupai an phawrh a, zupai an han inpui leh chuan Liandoa bawk chu a rawn harh A mit khawiin a awm leh ta. A, hei chu va han thlum tui em? An sawi ler sia kawmchar chu ai pawn a thlum loh na bik tur hi ka hre lo, a thlum em mai, a tui em mai tiin a tui zia an hrilh fak leh a. Ni fawh, ni pawh ni fa hmiang tiin Lersia chuan a la chhang duh chauh. Mahse, mle e lian deuh a mit tih vara a awm tawh chuan khatiang khawp khan engang pawhin vuakna vual nen A vuakna vualah te tihdamin kan awm ta tih khatah khan a rawn thleng ta nih chu, a rawn awm ta nih chu. Kang thai a vuak vual Kang thai a vuak vual vut inphawl pathur mai kha. Lian deuha te tan damna a lo thleng dawn. Vawinia hian Lalpa lo kal dan hi kan mitina a hmuh thiam lo chuan tihdam hi kan kan ni thei lo vang. Kan ram leh hnam tihdama awmna tur chuan a vuakna vualah te tihdamin kan awm ta kan tih theihna tur chuan Lalpa lo kal dan hmu thei tur hian kan mitte hi vawinia han tih varin a awm em? Kan lo en sang lutuk te pawh hi a ni mai thei a ni. Mahse a ni chu lei rova ti, lei rova lei lungah kal a nih chu. Lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk a ni. Kha, pian hmang thatna leh hmel mawina nei lo a ti. Lei rova rawn kal a ni kan Pathian hi. Mit naute a pek te tan lo chuan a hnu te hi chhui hleih theih pawh hi a ni lo. Chhui thiam hi a har em em tawh a ni. Chutah chuan. Lian deuh a mit tih varin a awm a, ka pu nang hi Lersia i ni lo maw an tih chuan, ni e, Lersia ka nia sin kha Lalpa hi a inpuang mai ni. Kan hnenah thum inpek, kan dawn, keimahni ka chuan lehkha zial chu la la ei zo vek rawh ti a, mi Ezekiel a hnena a sawi ang khan kan lo ei zel a, kan ka thlum takin khawizu angin a lo thlum thin a ni, kan pumah chuan a kha. A lo chhuak leh lam hi chu maw Pathian thu tak a ni tawh a, i Pathian thu anga nung lo tan chuan a ah chu na tak a ni tawh dawn a ni. Chutah chuan ni pawh ni fahmiang tia an inchhan an inchhan a, an han inhriat chhuah tak hnuah chuan Lian Dovan Lersia a han hria chu a va han inngaitlawm tak em! Lersia meuh thleng tur khawp chuan an ni in kha a inhmu thei lo a ni. Chu chu a ringhlel hauh lo va, Ni e, Lersia ka nia sin a ti. Mi chhe inah Lersia hi a thleng thei a ni. Vawiinnia keini mi tlawm te te hnenah pawh hian Lalpa thu hi a lo thleng ve thei a ni tih kha. Mi ropui zawk te hnena a thlen theih chuan mi hnuai hnung keini ang tanah pawh hian Lalpa hi e enge ni a lo thleng ve thei a ni tih kha keimah hian ka fiah in ka chiang em em a. Tah chuan lian deuh an, Ka pu, keini ang mi che inah Lal ropui lersia i lo thleng si a, engmah pek tur che kan nei lova eipui tur che lah kan nei si lo, a van zahthlak em? Ti a lersia hma inngaihtlawmna chuan lersia chu rawn chawk tho leh ta. Lo in nei em? An ti tan ta. Ka pu, zim te kan nei a, hrai hmun tia vel tur chauh a ni a ni, engmah tham a ni lo. In chil dawnah min han hriat tir ang che u a ti. Tin, ka siam ang che u rawn ti leh a, ka siam ang che u, lo kal ula ka se huang a mi in duh ber sial rawn thlang ang che u. Chu chu vawiin niah hian he hnam hi Lalpan he sial hmang hian A mo thianghlim te min rawn khul dawn a ni. Min rawn khul dawn a ni. Sial hmang hian maw? Sebawng hmang eh enge kha sial maw? Sial hmangin min rawn khulna tur number kha min a chi a inthla pung dawn a nih chu. Lo kal ula ka se huang a mi in duh ber sia. Mahse Pathian aw hi kan hria a, kan hriatah hian tlan tlan sual a la awm thei dawn. Thlan dik lo kha la awm thei dawn a, thlan fu ngai dawn a nih chu. Pathian thu hi van har teh lul em? Kan hriat ringawt, kan tlan phut ringawt a, kan thinlunga Pathian thu fiahna tak tak a awm si lo chuan thlan sual a la awm leh dawn, duhthlanna pengah min la dah leh dawn a ni. Aman min thlanpui dawn lo, min phalsak tawh chinah hian kan mit tih varah awm zel lo phei chuan a tha tha hi kan thlan chuan kan la thlang sual dawn. Chi thlah thei miah lo, pung thei miah lo hian a awm theih dawn a ni. Chutah chuan chutiang khawpa an inkawm ho lai chuan a Lersia chuan tute nge in hming an te an zawt a lian deuh an han sawi, ka nau hi tuai sia la nia, kei hi lian deuh vak a nia, fahrah kan nia tia dinhmun an sawi. Tah chuan te tuai sia la hnenah chuan au rawh le, Lersia mikhual kan thleng e, Lersia kawmchar zu ka in e tiin au rawh ti. Vawiin ni ah hian keini Lalpana a hman mi tlawm te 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 hian Lersia kawmchar zu leh Lersia buh changrum leh sipazang ti kan kan ei a kan inthu hi Kan rawn au chhuahpui a, awi leh awi lo chu kan awm nuk dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Tuaisial an au a, an va han awi lo tehlul em? Nangni mi fahrah tuma eng nge ni tlawh pawh lo, nu ui reh san, pa thih san inah lersia in thleng lo ang, au au suh kan rawn vaw hlum ang che tih kha an hlawh tawk a ni. Mahse an chhungah khan lersia awm tlat a nih chu. Lersia khan Mi in engtin nge me mi hnuai hnung te, ka khua leh tuia mi chhia mi chhum chhia te hi mi ten engtin nge an lo hmua an lo en tih kha a hriat duh tak kha rawn hmu ta nih chu khatah khan ama chu thu rukin a awm a, a vutin a inphul a tuman an hmu thei lo alawm. A vua a vuak vualin a awm a, mahse Mi rilru a hriat theihna tur chuan amah kha a inbawl danglam phawt a ngai a, chutah a hmanrua mitina an hmuhsit ber kha hmanrua a rawn hmang ta tlat mai sia. Ama thupekin ler tuaisiala a au tir a, chutah chiah chuan mahni tawka tha inti ve te rilru leh Mi, mi, mitchhia te, mi hnuai hnung te an en dan kha a hmun ngeiah fiah takin a rawn hmu thei ta nih chu. Lal Isua pawh khawvela lo kal khan a hmun ngeiah a mite hnenah lo kal a, a miten an lo lawm si lo tih chiah kha i tuna kan sawi ram chu a lo ni. Tah chuan au leh rawh a ti. Lian eh Tuaisiala khan nidangah chuan mitena an kam khat a, Liantavana a khap daih thinah khan khap a ngai tawh lo. An chhung a awm kha lian tawh em? Aw nang Judai khawpui a mi, Judai khawpui te zingah hian Bethlehem aw te zingah hian i te ber tawp lo ve, i chhung atangin awptu a lo chhuak dawn si a ti. He hnam hi khawvelah te angin lang mah ila, kan chhungah hian awptu a lo chhuak dawn. Kan tet ber loh hun hi a lo la thleng dawn a ni. Vawiin nia khawvelin a an hriat tham lo, an hmuh phah an hmuh tham lo ni mah se, kan chhung atanga au rawh titu ina kan au zelna ah hian a chhunga mi hi kan chhunga mi hi rawn chet hun a la rawn thleng dawn a ni. Tah chuan a han au leh ah chuan a sa a lal in atanga mikhual ho te nen an rawn tlan khawm teh reng a niang chu. Lersia lo tel ve tih pawh ngaihtuah lova a khawnbawl te. Lo kal ringawt pawh ruai an lo siam sak a, khawtlangin. Vawinia hian kan Minister te, kan mla rual te pawh khaw an tlawhna chuan eitur an lo buatsaih sak thin ang deuh khan a niang. Eitur an lo buatsaih sak a, an khaw khawnbawl leh an khaw lal te kha an rawn tlan khawm a, an rin lo ber mai, an beisei loh ber inah chuan an lal ber kha a lo awm lawih si a, thupha an rawn chawi ta vel a, Vawinia hian court hi Lalpa hian a hawng dawn leilungah hian a mite hi court min hawn sak anga a mite thudik min puan sak hun hi a rawn thleng ve dawn a ni. Chutah chuan ka pu i nihna leh i silfen hi a in a inhmeh lo lutuk a kan hai che lawm an rawn ti. Lal ropui ni si khan kang thai leh vut in phulin a rawn kal si a, an lo hmu si lo lal ropui tak anga hmu an tum lai a, a nih si lo avang khan an lo chhuah thla ta mai kha pawi an rawn ti ta leh ta nih chu. Min ngaidam ang che tiin thupha an rawn chawi chho ta a. Enteh hei ruai te kan buatsaih a, i hote nena in ei tur an rawn ti leh ta vel a. Chutah chuan Khawmawp phone kha. Chutah chuan ler siam ti hian a han hau ta a. Mi rethei rahbeh leh mi neinung te chawimawi hi khawvel nunphung a nih hi. Mi rethei te hian tanpui an ngai ber a, mahse mi hausa te hnena thil hlan chu mi rethei te hnena ai chuan inchak zawng tak a ni si. Pianphunga dik lo te u ruah sur laiin thlai tui in lei a, tha leh in ngaihthah leh si thin maw? Kei pawh kha a tirah lersia angin lo kal ila, thlen in lovin tualah ka thu khawhar lo tawp ang. Lian do kal rawh u, in unauin in tlai lo tawp ang, kal rawh u hei, min ko a nih hi, an ti ta nih chu. A khaw Lalte leh khawnbawl te, amah haitute hmaah khan Liandova te kha a thlavang an hauh ta. Chuvang chuan vawiin ni ah hian lungngai te u lawm ru in tan ropuina ni a hnai ta e tih kha ka vawiin ni a lungngai thin te ropuina ni hi a lo hnai zel dawn. A karah harsatna te lo thleng thin mahse Lalpana mite min humhim hun Min chhan hun hi a rawn thleng dawn a ni. Ruah sur laiin thlai tu in lei a tha leh in ngaihthah leh si maw? Vawiin ni ah hian a nei leh a nei, a hria leh a hria te kan inhrilh a, kan inkhawm a, a hria leh a hria te kan inruat tak ti khan thu kha kan inhrilh a, mahse thu pawh chu tumah chu kan in eisak em em tawh chuang lo va, kan in mut thluk san vel mai mai a ti khan a hria leh hria kan in ruat kan in ruat kual a, mahse he lamah ei tur mamawh rilṭam kawm kar a mite dai a mite ah lam lian a miten ei tur mamawh kha kan lo hmuh hmaih leh si, mahse Lalpan vawiin ni ah RV lamah te a ruai ropui a rawn buatsaih hi ka va han lawm tehlul em. Lalpa khan a ruai rawn chawi hniam daih alawm khatah khan. A chhunga ei tu ruai ruai pawh ni lo, a nei leh nei inpe tawn, mamawh pawh nei tawh lo maw? Mamawh nei lo inthleng tawn mai mai na ram a ni tawh a ni then laiah hi chuan kan thu te hi kan in eng nge kan in share tawn a nih chu kha. Thu in share tawn hi a ropui teh chiam in ka hre ta lo ni chu maw? In share tih hi. Mamawh tak inpek tluk a hlu hi a lo awm lo va, rilṭam te ei tur petu nih hi vawiin ni ah han a van ngai em? Tichuan Lalpa chuan RV lamah chuan a ruai chu a rawn chawi hniam ta, lamlian a mite, dai a mite, kawmkar a mite, pachhia te chuan chu ruai chu an rawn kil ta nih chu. Chu chu vawiin ni ah he thu hi ka thinlung a vawiin ni ah hian tun Lalpana hun hnunung a ruai ropui a rawn theh kha helai thu ah hian min lo pe fiah ve thin a, ah kel kang boruak lai pawh khan ka kal lem lo na a, kel kang atanga he lian do te unau pawh hi ka dawn kha nia. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Isaiah bung 53 hi RVK atanga ka dawn kha lo ni ve leh a ti khan Chuvang chuan ka sawi nawn lo thei lo a ni. Kan thusawi te Lalpan kan zatan Thlarau Thianghlimin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen.